chutia akorba aron tlataringot chu mian po chu makti takin ameng phok hle a midang an tam ro pui si a atlak chan po chu kingin ahnung azip sakhan alo tinghet lo hi ani a ma se yan cheng chu man mu taka dokan zwan kan mewa ron phein akot hak phel vatin mian chu akhu nga la chhuata alo thutom tlat chu abula kalang le ti in aphun sapa an kal ngal pona chuan mian chuan kalomi o min puya wangin chuan ikor chung hi chu katifayanga kapelet le don chenia ti in kalmoya tum ma se yan cheng chuan kalo thlang che ti in ma se alo du lawa mian chuan I mei chedu heta oma kele nang inkar hi chu na a chawani e ati a ma se yan cheng chuan kamidu chu nang ati man ma se an lo ko pen wang chuan in chung lamakal tura an ti wang chuan mian chuan a ho san ta zoka atuk yan chengan apu avatlola chuan apu chuan ahmazan party na mei chedang peni an ti chu a boy pui hli ani ti vel lo sha ta wang chuan thin rimin alo hawa in chei I du ani po in mian po in interior designing a zirve thawa ama ti tir tur che alom te ti in tunge peni chu tia azo chu asoi chadu si lawa a thin rim chuan ano do kana om chu avom chora ake them chuan yan cheng mai chu atipema achunga la chuan a thin rim hle a mian chunga ngai dam di lang che chuan chumi ma chu he comment suna hian local to su ati a akal san dai yan cheng la chuan changmian nangma le bokmu ti in a thin rim ve le hle nge a yan cheng che na lo langin na alo thoka a do kana mian lo kalin Mr. Fu hey file chu tia pek tumin ani chuan dokan na datur chuan ati a mian po kalle ngal moya tum ma se hoile le in Mr. Fu kitchen ne na chang kalo sha a ni zan wang kha ni pu in kani na azo che a ma se isoi du lawa in hliama ti boka ati a remiti chuan damdoi kalo hnoyang che ati zuya ti chuan an pani chuan damdoi chu anin hnoi saka yan cheng chuan uluk dewa do in mian chuan a han hnoi saka anna chu ati deu chu a phule zok mian chuan kati pal dim dewin ka hnoyange ti in a hnoya a chem sak boka chutia in hnai taka an lawin envel lai tak chuan a assistant kitchen chuan first aid kit lo kengin Mr. Fu damdoi kalo hnoyang che ti in chunga changa ron tlan thla a chutia andom chu a hmu chuan ading thut mian po chuan kazawi kakal phot moyang kati palani tuna ka chak ber chu tham relani kati tak ti in atlan chhaule a yan cheng chuan aluk hamin avom zoi shama uluk dewa dokana kut ngat mewa alo omlai chuan a assistant kitchen chu ron kalin Mr. Fu engei ngai to a ati a ani chuan ngoila kal tur chuan ati a ma se kaule le in thil zo tur che ka nei ati a ane na chuan ngai to la I mei che chan pakhat I chunga achangin a tha a achangin a thin rim boka engi omni ang ati a kitchen chuan a ril ru chuan peni ni ti ka shereng sia ati a ma se Mr. Fu ne na chuan engemaw wangin a thik thu a chhia ti na ani mai a du wang che in ati a sha chani du chuan a mi thik nen han om dun vel ula I she thiam mayang ati a ma se yan cheng chuan oi om lo lutuk chutiang no pangchhia lutuk mai te chu ati le a anin sakna hmuna chuan chu king nen vakalin yan cheng chuan mian chu azong ru dewa a assistant thil shil anga ti tum chuan chu king chuan a thil design vel te chu a en kwala mian ron kala hmu vele chuan yan cheng chuan chu king chu potna hin isam nok dewani hi ti in siam sak vela ani la chu alo lomin nuam alo tin sa mian po chuan alo hmu nge ya thik ve hle in akal na lama alet le dai chu yan chengan a hmu chuan zuin chu king la in mian chu alo thik chhong ve le a thin rim chuan a paper ken chu a met vaka yan cheng chuan akal na tura vakal khalin mian ne na chuan
jak chu king kha I thi ka ni ti ro ati a nui sakin ani chuan thik turin dikna ka nei hleinem alo ti a ma se yan cheng chuan nilowe I du ani phot chuan dikna engkimi nei ye ti in anui saka hop pe ve dewin mian po alo lom ve mel hle kalatum chu atum lo na lama a in hervut ma se she chuakin a hmalama chuan a kal le yan cheng po chuan nui chung chuan a zuya an hnung lama tang chuan chu king chuan alo mu ve vek boka a thin rim kher mai e mian chuan ana thona lam va panin a thil vel ada tha a be ka mulo chu a mel kwal ma se a pya lok chhuata chuan alo om ni in a ngai chu a thawak lawa ma se pan na in chhara han tum cha tia a bura dokan chu a kilna in thlonin a ron tlu a kut chu a del chil ngal mian chuan anna ati chu a awa a bul vela ama pui turan om si law chutia lak chhuat tuma atal vela chuan a pia chuan chu king khakalin ama lo ti vek khani in a kilna kha alo her nget lo hi ani a bek po ama lo da vek chu ni in khatia athom kha yan cheng kha lo shedewin alet le a ma se chu king chuak tur nen in tokin enge thil thling omem ni ti in zota ani chuan ka ke ka ulpala alo ti kewa a oi mel vak lo hle ma se chu king chuan kalna tur poimo deuh ka neya min thlalok the ngem ti in a shwai lui ta da ya mian la ama alo omin a kutang chu na ti tak chuan lak chu alo tuma a chap zoi bok hospital lo langin mian chu thuthlenga lo thu in a chap fe ya doctorin a report ron shilin a kut a nerve chu a hliam tel thu shilin mian hlau thong chuan doctor designer ka ni a ka kut hi adam le nge yangai pen ka hum thelo chuan a poi don lutuk alo ti a ma se doctor chuan poi ka til tuk ti thei vak kan nei lo ati a tunai hian kan specialist pahnih te an om lo lai tak ani a ati chuan a lungai man hle ma se vanei thlak takin nurse ron kalin doctor ne na kan specialist te chu an lo le che e ti in a ron shila chumi pa chuan an pe atang chuan yan cheng li an specialist pahnih te chu an ron tlan pheya mian pon yan cheng te a mu chuan a thla po amwan pha huaya yan cheng pon ron pan vatin a kutlam chu a en saka doctor te ne na chuan tuna operation chu tingal ro u ati a yan chengan a sha theidan pu khatia chu king awathla kha a assistant in news sha in peni a in hliam thu alo shilwang chu ni in surgery nei zo chuan mian chu hospital khuma lo mu in akyanga yan cheng le ki chen le doctor an lo oma yan cheng chuan a chan chin chu kim chang deuh hian a zota a assistant chuan a zot na sil tuk pakhat te lo te chuan chhana har don na sin alo ti a doctor po chuan miss penny chu a tha a operation po hlotling taka nei ani hun rei lo te chungi ro akut a man lo angai don ani thatakin alo dam li ang akut po ati ta ka chuan a thoveng sota doctorin a chwa san nu lok chuan mian po ron harin yan cheng chuan alo ngai ven vat mian chu I lo har theya na te le neyem alo ti vata ani chuan chutia ama ompui lawa chu king hne na omzok turin loem ni alo ti a I mei chadu ani si a ati chuan yan cheng chuan thil a hre swal ani ti sha in soifi atuma chuti la chuan chu king chu pangpar bor king in alo kal ve cha bok yan chenga ne mian ne na chu king hi ka chan chawani engma danga omlo ka mei chadu ani lo ati te chu shevekin ka mei chadu chu tia nangma ati ma cha in chu king chuan peni ti ron lutin anti ti chu aron pot chat da ya yan cheng po chuan idam doi vel ka wangai ve na nge ti in a chhuaka a assistant den chuan chu king chuan peni in hliam ti ka sha a ka local ngala film khur turinia sin te chu ati vela mian chuan a chunga thil thleng te kha ngai to chhuakin chu king thil ti ani ngei ringin a hne na po chuan kakianga keima minti na tumtu anom ring la yin film khurin omja nei thui lo ani e ati chuan chu king chuan she thiam lo der velin chu tiangin tu man ti na tan tum ho lo che ati a
mian chuan chan po chang tha pe lawin chol hadam kamamu ile thei tu ang alo ti maka mel hlim po mu lo chuan chu kingin apang parken da a han tum chu kalua tina pangpar ka du lawi alo ti a chu king po pangpar nen chuan a chuak le pawna chuan yan cheng nin in mule in a hne na chuan engma ti swal lo ang takin penny mu ta fu lo ti vel soin a ma khan khatiang ka athengang ti ngai na ka shelawa min thla tur khan ka lo ti pal che a poi ka ti min thiam lo viawem ati a yan cheng po chuan I thiam lo ani hleinem I ti ani hleinem accident ania alo ti a an kal sun tabok mian po lo za ve dewin a thil vel ti fel zol chuan yan cheng chuan a in en kol dan tur doctorin a soite chu shil chhongin I she thiamem a han ti a ani po in ole alo ti ve mai ma se yan cheng chuan I di stars huna ka ina lo omang che ina chung chu na wanga in hliam ni a ka mo phurna ini ka en ko lang che ati a ani chuan lo hnial ve ma se ati tata wang le ka hnai tho wanga in hliam ni a ka en ko lang che ka kutai ome ti in a thil vel adalu saka mian chuan nui chungin alo ena an in lampan chuan an kal tak ngal in an thlen chuan mian chuan thil lo chiarin yan cheng chuan ei tur arun kena abul chera chu ve in mian chuan hetiang I ti kher ngai lo sin ompui dang ten an ti thei ve tho om si a ati a ma se yan cheng chuan ati turani thu in lo changa sup kha arsa supanya I taksa ta na cha ang ati a in tur chuan ati bok mian chuan akuda han en chuan ati pem ti a mu a chu vele hei nangma siamem ni ti in a zota yan cheng chuan a han ngai toileta a sup siam lai te chu a receipt ena uluk taka a siam le boipui ani a ma se abula chuan ka siam ani lo ompui ta siam ani ti ma se mian chuan she thiamin anui deuh topa su pho pa han tum chu a kut le lam a man thei si lo wang chuan yan cheng chuan va pui vatin ava hop tira in en le deuh wang zelin anin kara chuan engi mutak chu om chho zel ani ti sha in an hlim dun phian le ngal zana mian a han mu chu yan cheng chuan va panin ava endika akut te chu siam tha sakin puante asin thatira anu puye mian ani ti shelawin penny ti a sha in adu hle si a akyanga chuan khumbula lo mu thlu ve in mian ron har chuan ava en hnaya chutia ava om chu lo pot na in alo kis mian chuan a do deuh topa ma se in la sang le vatin imu hi le mokatia ati a ma se yan cheng chu amai mi ching ka thawe mian po tho chuakin akal suna yan cheng mu hil anga om po chu amu hil re law a ron menga a thil ti chu a in chhir lo ti a mela chuan a shat kher mai zinga po mian lo thu lampan chuan yan cheng chu phein adam doya pe a ei tur chuan ati a mian chuan ka chungai thatna te wangin ka lom lu tukania Mr. Fu a han ti le a ani chuan ka ti tura lom alo ti a chutia dam doya han in chu a khalu tuk ti in a ner deuh nang yan cheng chuan dokana sui chula in a hmuama mian lampanin akuna ava fo pa alo ham hai hle a in lak shan nu chuan tikhan ala kha em ati a ani po in ai khato lo ti in an nui du na hun lo liama mian gut po lo dam ve deuh to in yan cheng in a changa lo in sun chu atum hi ani a assistant khan lakal lo turin le yan cheng business chipa akal lai ani a I om lo ti alo ho huna sha se keima min ha om si a Africa lama min thon du hia lang ati a ma se mian chuan keiman klo soi fel ve kang ti in a kal san ta thawa anna lo thok melin apu khan ron kola ama tlo turin ati min tlo khat e mai ti in a inakal tur chuan ati a mian po chuan yan cheng a business chipa akal lai ni wangin a om chuang lo apoi lawang ti ril rupu in ole kapu kalo kalang ati tange zana ni chuan apu ina vakalin veranda a avak nga ka
Mase apu chong da na changin yan chen ming alam asya chuan a che boy vek mase an lo len ma chuan max le lu khuma lo khuma apu chu yan chen chuan lo kai phein apu chuan mian mian a han ti a alo in tuam deuh chuk wang chuan enge ni ta an ti a mian mian chuan allergy wangin a hmaya bol vek thu a soya kalmaya tum chu yan chen chuan kaudingin avapana mian mian chu a hlau thong ta hle a vanai to hle in apu chuan o anom sam lo ani kha hadam ro se alo ti a mian mian pu akal ngal nal na le yan chen apu bula vakalin ani chuan tinge a shim shimin mian mian lung iti oi lo li ani mo ati le ta ni danga kan soi dun donia tuna chuan zu han in dun phot te ang ti in zu in tur chuan an kal dun ta ngal mian mian po a room lama ama alo omin zan khwa a hetaka tom chuan yan cheng nen kanin mulawang ti in alo in nem mase apurun aw deuh lang lang in mian mian yan cheng kha a ruya lo en kol te o alo ti a ama la chu a room a ron lut mian mian chuan le lama lo hoi deuh tlat mase yan cheng chuan ron put hoin peni a han ti a nai taka in enin yan cheng chuan a ngonga awana mian mian chuan ka in soifia thei alo ti sap mase yan cheng chu ama bo in a chatla ta ngal da ya mian mian chuan muchatirin aril ru chuan peni angin min du a mase ke hi shengmian ka ni ti shala eng angin nge min nga yang ti in a in ngai to na sa hle